Voin hi khuang choi thla ni som hi pakhat in rin ni ani a voin chu khotlang thil poimwa kan kal chu awangin tailam news ti chua lo kan tum zet na a keini channel ve te lul ngai changin lo om ve thin awangin ti chua lo top a ya sei vak lo kan ron chhop chuak le hramani Israel le Hamas in do chu akal zela aerial strike kalpui alani zel ole Hamas lam chuan an mimante atangin American nufa Judith le Natalie Ranan te an ron chua zelena Hamas chuan October ni saria Israel an beituma an ruk bautak kibus nahal o satranga ruk bau mi pahni Judith Ranan le afanu tleiro Natalie te chu an chua Hamas ten an miman zinga an chua masak berte an ni US citizenship nei pahni te hi Red Cross kuta hlan an nia hemi hnu hian Israel kuta an hlan chong Prime Minister Office chuan thu chua siamin tuna Hamasin coordinator atana an ruat gal hir chuan ramria Hamas sipai te hne na tengin heng hi adong song ni in heng mi man te hi adong song ni in an soya chuta tang chuan ramlai ril sipai hmuna hruayan nia chuta chuan an chung te ne nanin hmule ta ni in an soi US President Joe Biden le Defense Secretary Lloyd Austin tetelin American official lian berber te chuan Hamas te hian kumsang ni sompali sang ni le sompasari in kar khan Syria le Iraq ramzau takan la a an lua jihadist Islamic State pol a in an rong zo kani anti Hamas hian tuna hian khovel muwa thang that lak nan an mitang then khat an chhuwa tira mase atak taka chuan tual that tu firfiak pol chungchang kan soyani tundar kar hian naute naupang meichhia le upate an laman me kani ti in IDF thupuang tu rear Admiral Daniel Hagari chuan thu chhuwa toya siama Hagari chuan IDF chuan Israel rama an mimante hruai kir le turin ma an la chhun zom zel ti soin Israel thupuang tu chuan mitang te chan chuak tur hian ma an la zel don ti soya hei hian ground offensive lian tak a huam tel he in do na hi kar tam tak a dei don ni in a soi Qatar chuan Hamas ne na in biak na han na ya hei wang hian US citizen te hi chua zelen an ni ti in senior diplomatic source chuan kan thulak na Times of Israel ril US po he malak na hian a tholok hle bok Hamasin Israel chimlam an baya tanga kar ni do na liam nuwa mi za atanga zani vel chu azat hriat lo Hamas lam hian an la renga Israel Defense Force chuan thole Israel Defense Force chuan October ni saria firfiak pol in Israel atanga an man hi zani pathum vel ni in an soya ma se hai ai po hian an tam thei ni in an soi an man zinga som thum vel chu naw pang kum som paruk nuai lam man nia soma tanga som ni dang chu kum som ruk chung lam man ni bok ni in an soi sipai te chuan Gaza ami an man zinga mitam zok chu an ladam ni in an ngaya ma se ruang engemaw zat chu Hamas firfiak ten an la ni in alon chuan a soya Hamas hian mani khan thu chua siamin Israel beina awangin an mi man then khat an thi ni in an pu he beipui thlak na hian Hamas firfiak hian Israel mi sangkhat zali vel an thatta he beipui thlak na hian silai keng mi sang ni le zanga vel chu Israel chim lama sipai mun pui som ni pani ai tlem lo ba ka te music festival mangte an ron baya an to piang an that zel ni in an soya midang te chu man an nia highway le field la te ruang tam takalet phengphung heng zinga then khat chu tun hnaya an hmu chhuat tharte an ni IDF chuan Israel ram ribula Gaza buffer zone chunga Gaza a buffer zone chunga ruang an hmule mek ni in an soibok ram ribiala ruang hmu chhuat zinga tam zok hi firfiak ruang an nia Israel mi Hamasina an tha tun hnaya an hmu chhuat zinga chuan Israel mai chenau pang kum som pahnih mi autism nei noyadan le api Carmela kum somret mi ruang an ni
Washington in anor nuwa Israel chuan Egypt atangin tui damdoi le eitur chu Gaza chim lama thon turin ruwa manna siam ta Indo puana tanga avoi khat nan tran puina trak som ni thleng Gaza hian tir lu tu mani hemi chungchang hi Biden chuan ni min khana soya nakin loka chuan apun zel ka beisei ati Cairo Rafah crossing kaltlangin Gaza ami pui mihring puina thon lu dan tu ruwa manna siam le enfia turin Israel United States le Egypt Trilateral Committee din ani ti UN official chuan a soi naupang naute meichia sipai mipa le tarte thren khat chu hrisel na lam har sat na lian tak nei te liam na tak nei te an oma chung an mi man te chu mi hring din mun ni na anga en lovin ran lung ang main lei hnuaya an da ani ti kan hria anti Egypt le Jordan chuasan vat ro Israel chuan mi pui te chu ami te chu Egypt le Jordan ram chuasan thuai turin a hrila Morocco ramazin lo turin a hriat tir bok Israel chuan vo in rin ni khan Egypt Jordan le Morocco azin lo turin vau khan na ami pui te ta na ti chuaka Israel khwal jin te chu Hamas te beina ra phlak taka wangin indona kal zela wangin an mi te chuan beina an tok chho zel ni in an ngaya chumi ven thon thu ale fim khurnan heng rama te hian zin lo turin ngen na an ti chuak Prime Minister Office le Foreign Ministry a National Security Council na thu chuan siama chuan Egypt Sinai Peninsula telin le Jordan ate zin lo turin hriat tir na an ti chuaka Jordan le Egypt phei chu vau khan na alat number 4 ati sana ni thuan soi an rama Israel mi zongjong te chu arang thai ang bera heng rama tanga chuak ngal turin ngen na an siam Morocco a chuan trade level chu number 3 ati sana niya aumzia chu heng rama Israel mi himlo na level beitok thayan ni na chu level 3 ati sana ni Israel mi te chu thilpoi mo to pani lo chuan Israel chuasan lo turin an ngen bok Indona kal me ka hian ni engemaw zat kal ta chung khan khovel ram hrang hranga abikin Middle East Arab ram hrang hranga te Israel dodal na nasa takalan tir ni in mipui tam takan pung khoma Israel chin chiana te dodalin melmak na le tharum thona lan tira niya Global Jihad thu soi hi anasa zwal hei hian khovel mun hrang hranga Israel juda te tinat antum zia lan tira ni ti in thu chu an siam thu chua chuan Middle East emo Arab ram zonga an mi te zin lo turin an ngena a umsa te po Israel pan khom tur Egypt Turkey Jordan United Arab Emirates Bahrain le Morocco te chuasan turin ngen na an ti chuak hei baka Malaysia Bangladesh Indonesia le Maldives fa zin chu khap ani bok karmasa khan Egypt police pakhatin Israel tourist panni athata khovel mun rang ranga Palestinian thlop tu nor huai hotten pun khom man kalpuina sa thole ni khan Israel National Security Council chuan Turkey rama Israel mi zongjong te chu arang thei ang bera Turkey chuasan turin ngen na an lo siam to bok Nimin khan Istanbul a Israel consulate chuan rampona Israel mi telaka firfiak te vona apun zela wangin an mani himna ngai to in Turkey atangin Israel mi te chuak turin ngen na an lo siam to bok Israel chuan Turkey atanga ami puita hruai kir le turin evacuation site ruwa man bok ninga ni khan Israel chuan an himna ngai tu awangin Turkey atangin diplomat te kau kir to boka Juda state chuan ami pui Turkey a omte chu chuak turin a hriat tir Turkey President Recep Tayyip Erdogan chu Arab ram tam tak zinga Arab ram tam takalung rual pui meka he buena meka Israel himo phurtua apua hei hian Israel nena an diplomatic in lei chin na ati chle Turkey Foreign Ministry po in Gaza adam do in bompu anu loka thu chua siamin amo phurtu chu Israel ani thuan soyani Hezbollah hian aman antel khopang Hezbollah hian Israel be pui thlak na aman an pe kangai thung rulna na tak an to angai Defense Minister Yoav Gallant chuan
Lebanon Hezbollah firfiak pol hi an tun hnaya Israel mar lama Israel sipai hmunte an sipai te le Israel khopui te beipui thlak nan missile rocket le ral thuam dang mangin beipui an thlaka ral thuam dang mangin beipui an ron thlaka hei wang hian thungrul na lian tak an ma chhon don ani ti in Israel Defense Minister chuan a soi Hezbollah hian in dona hian tel ve turin thutluk nan siama hei wang hian eng angana po torlet an huam ti na ni ti in Galan chuan 91st Territorial Division Base Lebanon Ramriya Biranit ke ma sipai atlo na asoi kar ni kalta chung khan Israel in Lebanon chim lama phubalak na a beipui thlak na Hezbollah member som pathum chuang an thi to ani Defense Minister Yoav Gallant chuan Lebanon Hezbollah firfiak pol hian tun hnaya Israel mar lama Israel sipai hmunte Israel kemte an beina sa a missile rocket le ral thuam dang mangin an beina sa hei wang hian chan let an ngaya Hezbollah te hian heng zong kan chan let na tur hi an pumangaya ni har satna le buaina chutun ai hian an nasa jok don ni in kangaya hei hi engai tu angaya ni engdin hmuna po turin inin buat sai ngai ti in Israel sipai te hnena Lebanon ramrit lo tu Israel Defense Minister chuan a soi rocket tam tham tak Israel ka lu ani le ta ole heti lai hian Hezbollah ne na boruak lian zo ka mek lain ole heti lai hian Hezbollah ne na boruak lian zo kan nei mek lain voin tlai khan Israel ram lai ta Central Israel chu rocket rol tak rocket tam taka ka ani rocket tam tham tak chu Central Israel ka lu ania Gaza a Palestinian firfiak te chuan Central Israel rocket tam tham tak voin khan an kap lut le ta ani puak rin na sa tak engemaw zat hriat ania Iron Dome interception wang ni in alanga he thu kan buat sei lai hian thi le hliam engma hriat ala ni lo rocket warning siren hi rison le zayon ate nesti jona hunate yehut le he huna khopui danga te siren hi ari IDF thupuang tu Rear Admiral Daniel Hagari chuan nikhat kal ta chung khan Gaza a Palestinian firfiak pol ten rocket an ka chua zinga mun nga athena mun khat chuk an ka suala wangin Gaza Strip atlani in asoi Hamas le Palestinian Islamic Jihad ten rocket an ka chua zinga zanga somnga chuang chu ka sualani an kap chuak hlo chama Gaza hian civil mi engemaw zat hei wang hian an thi pha ani an mi te po an that ta zel mai ani ti in Hagari chuan soi US Europe ram te chuan Israel chu Gaza ground offensive ti khotlai turin an nor US le Europe sarkar engemaw zatin Hamasin mi pahnih an chua le ta ka chuan Hamasin mi pahnih an chua ta ka chuan Israel chu Gaza a leilam beipui thlak kalpui tum chu ti khotlai turin an nor he beina hian nakin loka buaina lian zo ka thlen theidon ni in an ngai Israel chuan tuna a beipui thlak na hi Hamas infrastructure ti chet tumna ani thu an soya stripa thu nei tu firfiak pol zong ti bovek atiam non Israel chuan Hamas te na thona mun zong an chet vel na an mun ma an bei mek thu an soya heti lai hian civil mi dim thayang bera an chet thu le chutiang tur chuan ma an la zel ni in an soi heti lai hian White House chuan Israel in Gaza a beipui thlak atin tua mek chu ti khotlai turin an nora Hamas le Palestinian firfiak pol dang ten an mi man tam zok an chua ma chuan ground operation kalpui an tum hi ti khotlai turin an nge na ni Biden administration official te chuan normalization malak na ti chiat chu Hamas thil tumber ani mai thei ni in an soya Saudi chuan normalization malak na chu an ngai poimo ber ani to lo Israel thlop an du to zok ani ti in US an puwa ole khati khan an boruak tlang pui kan hrele ta an la buai don chau ani hmel hle an la buai don chau ani hmel thil lian tham tak thleng thut thei reng ania chanchin thar ber i hriat thei nan he channel hi lo ngai chang zel don nia
kar top chol man nuam vek ule